pa a khawng he min hruai dawna Kendall chuan chiang mang lo hian a pasal chu a lo zawta nu i ka u naupa fa i pai mai lo chuan fu chung kwa hian ro chan kan nei dawn si lova min dem suang che ti in logan chuan anu pui chu a u naupa bula chuan a mut tir ta a hrai rui ve ve an lo ni company profit hi atla hniam zela hetiang chuan reilo te a kan tla che thwai mai dawn ani a buai thla khawp mai logan an ati bui bui lai in Lucas chuan hmeichhe pahnih ei siam chu a lo thlir vung vung thung chuta Logan bawk chuan Kendall leh Hailey an zia hi aw hiti ve em phir ni awm tak an ni an tih zawm zata an tawng thawm chu hria in Hailey chu a lawm vak lo tih a thil siam lai bawlhhlawh bawma a paih tauh daih dan atang chuan a hriata Logan hiti awm ang lo em mai Hailey te chu ka tluk deuh lo mai a Kendall chuan a lo ti thuai a nia Hailey chu nula chelo pa ngai ania nang ero chu naupang i ang mahse naupang zawk kha kanupui ini tho aw ti in Logan chuan a lo fiam zui Kendall pawh chu a nui ve mai Lucas ero chuan engmah sawi lo u naupa kapu hnianah min lo sawi sak vela fu company hi ka enkawlh ve thei tawh ania nang chu falak zawk i ni a fingin thawk rim viau mala hei hi chu kan chung kawt sum dawn na ani kapu in enkawlh tir che atum ani pawh in du su aw nangma pual pawh in law firm i nei ve thei tawh thova chu baka kapa lama ka chung te hian min chu pui ve pheh thi an tum ve reng bawk si a Logan an ati chuan pui che chu du viau mai la kapu thutluk na siam chu ti dang lam thei ani dawn chuang si lova ti in Lucas chuan a chang khale eitur cute tok mai ka lo siam sak che ti in Kendall chuan an pa chu grab chei mawi a lo pe a kalte nin om naupang chhia le lutuk rilru ha na ka lain tangkai lo si Logan chuan a lo ti hluk hluk khoi keiman ka lo eyang Lucas a chuan a lo ti thunga ani ang mipa ngieng le pui thu khup reng zawkin a mawi reuh hle mai a lo ti awang chuan an nu pa chuan mak an ti dun hle zana chuan Logan an hnathawk bang chu a lo haw in hlim takin Hailey chuan a lo chhawna a mut kawr tur te pawh a lo lak chhuah sak thlap tawh mahse Logan chuan i damdawi ei tawh em voin ang khan awm le tawh suang che ti in a lo zawt dai aw ei tawh e a tih chuan theitui chu nowa chuan a thli a lekha pakhat chu halin a chia zawpa chu in tir atum le Kendall chuan a lo du lo hle a khatiang lekha damdawi tak tak pawh ni lovang ka in du lo a lo ti ve tlat fa kan nei vat vat angai ani kapu in tu hmel hmuh du tawh chu chuan kan din hmun pawh a saw nghet thei dawn a sin a tih pawh in damdawi dang pawh ka ei tho lawm ti in a lo hnial ve tlata lulu chhuat chu ti le a sama ke pa chuan tulhlui chu a tum ta mai Kendall pawh chu a lo tang ve tlat tawh an in chaina lamah chuan no pawh chu an ti tla ke ta chuai mai a i in dawn lo maw rai pawh rai thei hlei lo Logan chuan a lo ti ta keimah thiam lo pawh ani bik kher lo mai thei a sin min maw pawng hal ringaw zel bik chu keimah thiam lo i tina em ni proof nei nei em chu tianga sawi ka tumna pawh ni chuang lo vanduai wang pawh ni ve thei a kumnga chuang kan in nei tawh rai thei lo chu nang mai ni keimah ni lovin chhuan lam siam reng reng su i in ngei ngei tur ani ti in lekha bawk chu hal tumin Logan chuan a tin tua le a mahse Lucas a lo lut hlol thuk ru zui ngal Kendall chu a chhuak zui ngal vat naktuka kapu lo kal dawna company i du ani chuan buaina engmah siam suang che ti in a lo hril a rai thei lawk bawk si lo chuan Kendall pawh chu a ti hri awm thin hle a mi te la chuan i varai har ve in dang aniang chu in thiam lo aniang i rai thei dawn lo aniang a fine ot ngawtang ka khawngei che u chu ti kha ti in an zawt fok fok zela chan hri awm vati thin em a rai thei nan damdawi thatin reng ei ve bawk mahse awm zia a nei bawk si lowa a pasal tana a thlah kal zel tur a hrin sak thei lo ringawt pawh chu hri awm a ti hle Lucas chuan a lo hnem a Logan emaw ti in ngaidam dil pa chuan a lo kwah ve mai a tah khum hliam mahse a hai ani tih chu a hriat ve le a tlan sawn ngal vat
no an ti ke pawh chu a va chhar khawm leh chu ringot pawh chu a pasal chuan hi va beng chheng ve nin awm lutuk mai a lo ti hlur a tun hma kha chuan a laka felin a nunna hian a chan him kha ni si a mak pawh a ti thin hle tawh ani a beng ve tho chu Lucas chuan lo pe letin a chhuak ve leh mai bawk eng pawh ei dawn sia damdawi ei hmasa phot turin Logan chuan a hrilh zel a Lucas pawh chuan ei reng a ngai dawn em ni a dam reng kha mu le a lo tih sak hial hei te chu hmeichhe lam damdawi a nia chhulchak na lawm a taksa tan a tha zawk Logan an a tih chuan ni a nupui a hmangai a a duh sak wang ani hi in rawlh lo te ang Hailey chuan a lo ti ve vat bawk ei a ngai lo a dam that lo chuan kapu rualin in check up ve ula magazine te pahnih pawh an lo kal dawn kha Lucas an a lo ti leh in check up te zawng Logan a hlau zawng tak mai a lo ni si a phawk ta hru mai magazine te chuan a pu chu an lo zui ta ngei a Fulia nupui chu thlanga mi nau a lo la pai zui a varai hma ve in nei deuh chaw amatia Logan an a lo tih chuan a rai ngal ani mai a lum a lo ti deuh hmuk a pu ber pawh chu lim hmel tak chuan an ui vur vur Logan chuan a thik ta hle an ni la in an pai ve thei si lo fu chuan a la chuan nupui ching in ni lo maw in pai ve har e mai a lo la ti zui Kendall chu an en ta thapa an pa in a thlavang a ron hau du tak lova chuan ka thiam lo pawh ani bik lo mai the sin a lo ti ve ta ringot Logan a lo sa phat mai fu chuan last quarter a khan i project khan million som thum chuang a hlo chan kha i hre chhuak tu em Lucas an a lo ti ta daya unau pa ka hliama chi lo bil kher lo la ente kapu a hma khan company share isem hun chuan fanei ten an chan hnem tur thu kha isoi si a kanupui nen fa kan nei to a tin Fulia te pawh an rai boka tuna hian siam fil to mai la ti in fu chuan a pu chu a lo kar zui ta chat mai Fulia pawh chuan a lo thlawp ngal ma se Logan a le Lucas te chuan kapu i chaw lu tukang vom hadam photo in entir te ilangai dawn kha an lo ti ve thunga nu patuak ni te chu a pu chuan a ruk chuan a ko fala enga nge nau hi in pai ve thei reng reng lo ni fu te u nau pawh in tluk thei lo ti in entir cheuh tur chuan thuron chu a lo peta ringota kapu kanin enkol ve me kalum in entir kher pawh ngai lowang Logan a chuan a lo ti zung zung Kendall ero chu a ngawi reng thung anin entir vai chuan ama zuak chu chinung pe chhuak thei ri lo zuak chu ani ti chu an hre chhuak anga company chu a lo ro chin tir du lawang ti chu a hlau si a pe hel dan tur ngot chu Logan chuan a zong char char zel a lo ni nakuma nawin la pai lo ani chuan full group ro chun tu tur ni i tumna hi thei ngelang che pu ber chuan a lo ti ta mak mai si a an u naw chuan an ba in test tir ta nge an nupui te pawh chuan an test ve tho boka an chi an han test dawn meu chuan chi chu an lo in nei tam hleina ro e doctor chu beru in result chung changa chuan Logan chuan puitur chuan angin ta ringot mai ani pawn lama Kendall chuan dil pakhata lekha vir mep tla chu lak chhuah lo tuma ama chu atla hman trep ti in Lucas a khan abana a lo man hlau mai a lo potlet a hria swal pal awanga a kwa vel awang te khan ngai dam te a lo dil ve le hnu hno boka ma se Lucas chuan a thil chhar tum chu chhar sakin a pe a Kendall po in fel a lo ti in a lom hle a lai deuh hlek bawk ni in a lang an test result cheuh chu pu ber chuan a lo en dia ta diklo na engma in nei in a lang si lova awamak ve ati chuan van duai ve shim shim hi kan omanyang pai har chi hi omve nia damdoi te han e chale zwa se kan pai ve vat mayang Logan chuan a lo ti zung zung a result a that reng kha enge azel kher chu ngai na Lucas an lo ti vat ni kha le chen kha e to a rai chuang lo angi lo zok te pawh niang ei tori su se pu ber chuan a lo ti ve ta Logan chu a ril ru a buai hle a man fa a nei thei lo chuan an chan a che dawn si Lucas nen chuan mihring hlak ni ma se in an na lai tam tak an ni ve thowa a hrisel na la a tha hle bawk si
a nupui chu zan khat lek a mut pui tir chuan a rai anga a fa angin a sawi tawh mai dawn ani chu ngaih tuana ten awm tak mai chu tha a ti ta hle a tih puitling ngei pawh chu tumin hma a la zui bawk zan in chu kan unau hovin resort a ria kangu aw naute pawh kan pai hma thei hlo mai thei a sin tiin zan hun hman ho chu a rawt ta a an lo pawm ve mai bawk a nupui leh ute chu zu chu a inpui ta tlut mai a ama la chuan a in tha dur reuh si lova Lucas a erawh chu a rui ta hle Logan chuan ruma chuan hruaiin Hailey chu a pu ngai ven tur chuan a tir bo daya damdawi tel tui chu Lucas a in tir hnuah sup chu an nu Kendall chu a pek tir tanga ta an ni lo rui tawh si chuan mutpui a lo tum ta tlat mai inupui ka ni lo min hai ani kha tiin a tang na sa hle a Logan pawh chu a lo te chen bawk mahse reilo te a Kendall chu a urum atanga a lo tlan chua leh hlol tak si a chuan a lawm lo ru hle an ni rui lo hai lo chuan mi padang mutpui chu a lo du ho lova zan laia chuan Kendall chu bathroom a chuan kal avatuma Lucas a rui kha lo inbual har chu lo ni in a hmuthut si a lai ang reng hle tlupalin a ke chu ala ti hliam zui Lucas chuan lo pom tho vatin a kena a chuan damdawi te a lo hnawih saka a duat thiam ang reng si Kendall pawh chuan felati in a ngaina tel tel mai mahse mi nu le mi pa an ni awang chuan a in veng ru hle a mawi lo taka mi in an lo ngai theina tura awm chu a tum lo bura ngai zawng anga en phei chu a du lo hle ani chu wang chuan a fala kum pawh chu a du lo a thil tum a kal tuan tak si lova chuan Logan a pawh a beidawng mai bik lo an in tura chuan damdawi chu a tel le ta a midang zawng chuan an in ta dial chumi zan chuan a tir lama mi ang khan a thlen tir zui ta a lo ni a hrai rui ve ve an ni ta ka chuan a nupui pawh a bula a lo mu ve mi a bawk si lo nen a lo rem chang hlawa a nupui Hailey nen chuan an lo mu dun ngai reng lo ti pawh chu a hre chhuak bawk mahse an che sual hma in Hailey chuan a lo ko ta tlat mai an mani pawh chu an har ta kawka Kendall chu thut phan hnungah chuan a biru ngal room chu a lo fel thlap lo riawin Hailey chuan a hria a rin hlel na riaw anei naktu kai hak tur ka lo tir fel sakang che tiin sofa lam chu a lo la pan zui angai lo i du chu sawi mai ro Lucas chuan a lo ti hlau enga tinge kha nu kha i chan tla zela Hailey chuan a lo ti ta mai chuta chuan buai na in yem ni i ni na shiro Lucas ana ti chuan i du ani ti ro ani te chu mi nu ni kha ke hi inupui angin min en ve to ro Hailey in a ti chuan i lo buai ve na tur a awm lo a lo ti le hmuka Hailey chuan nu chuan Lucas pawh a mu hil dera Kendall pawh chu ngawi rengin a chhuak zui ve a pasal pawh chu a lo la mu hil bik chuang lo in thiam lo na riau le thik na chu a lo nei ve thova poilo company chan ai chuan voi khatlek te chu a ho em mai ti in ama le ama chu lo in thiam chop le ri chuti lain Kendall chu a lo lut le hlo si enga tinge i va lo let ma ve a lo ti thlaroka ka om da na maglutu kadam lo anyang doctor min ko sakte ti in a lo nge na a thil du chu a ti lo tling le ta lo ti chu Logan chuan a lo hre thiam ngal a lom lo le ta khop mai a tu ka chuan hma dewa Hailey chu a lo ho dai nge a Lucas erawh chu a lo la awm ve reng thung zan lama an nu pati ti kha Kendall chuan a lo hre ve reng si nen kha wang khan an i mu thiam lo zui ani a ringa Hailey in a tik hmeichhia kha tunge ni ang li ti in a ngai twa rau chauka a chuan thingpui ava siama Lucas a lo lang hlol mai ani kal lo tum nen chuan in su in thingpui chu Lucas a kora chuan a ti buak khum ta zui mai a Logan lo kalin iwa phim khur lo ve engtin ngei ti buak khum thei ti in a lo hau ta buan ringot mai ka tha lawm a poilo Lucas swat a lo ti lo zawka Kendall pawh chuan ngai dam a dil zui le ngal mol bawk an pa in pui tura a hril angin tuivawt te chuan a taksa chu ava phut tir ngal zung bawka
doctor alo thlen meu chuan enkol zui niin a dur pep tih lo chu poidang alo thlen hman lem lo ani awm e Kendall pawh chu a thaw veng hnuai mai harsatna a thleng lo hlau chu a lawm awm e fim khur lo lutuk mai tiin an pa chuan a hau zui le hrama ka inthiam lo ve tho a lawm ngaidam dil nan sup kan siam sak mai dawn nia alo tih chuan lugana chuan ngai tuana dang dai alo nei le hman tawh Kendall chuan ngaidam dil nan tiin Lucas a tan sup chu a siam sur sura a kalson lo khlan chuan logan chu lo kalin supa chuan damdawi bawk chu alo tel le a thamwang awm deuh chuan a chawk ve sur sur mai Mase chuti lai chuan Kendall i thil la chu alo le tle chi a engei tel kha tiin alo zot ta thut mai a phu chiang hle englo ania vitamin mai mai ani hi alo ti zai zai a Mase a ring hlel deuh tlat tawh a han en chian sak nak chuan Love drugs ani hi enge awm zia hei hian hrai rui i tum em ni tiin alo zot ta chat mai le Beng cheng su ko ui na sia nge engmoi soi hei hian hrai rui i tum ti na em ni Kendall chuan hut liam to te chui kirin Logan an sup a pek tir lai te a rui deuh zan le Lucas khuma alo mut mut dan te kha mak a tir reng to a khang zong zong te kha i thil ti vekem ni tiin a chhuat chhal zui te chat mai deuh lo mai tiin alo phawata hetiang hi iningai si lova inupui ka ni hi engtin nge hetiang hi ka chungai ti thei iu nau pa bula khan min mut tir chiang ani karma po i hlau lovem ni Kendall chuan alo ti ve hlak hlaka company chan ai chuan karma ti vel chu engma ni lo i hria lawm kapu in fanei turin min ti to kha du thlan tur dang kan nei lova hetiang hi ka ti mai angai ta ni nilo Logan ka thei lovani a fa pai turin min du amo a thlengai lovang ngai tharo Kendall kan in nei to a pum khat kan ni inun khonom na tur vek ani hi min pui chuan naw i pai anga company hi kan ta ani to mai do na sin Mase fu thi sen kai ani don chuang hlei nem falak ani so nang nian in zom na an nei don chuang lo chu po ni se ka ngai poimo lo ka nupui ni a kapu chuan a hre chuang lowang a pom vek don tho chu po ni se ka du chuang lo Kendall chuan pu ber shil mia mai chua du to Mase Logan chuan alo dang zel si yan rup ne na kan tho ho na zung zong hi ka ti to vek ani mai tiin a vau zui le ngal a chung te chu a hmangai bok si a ma wanga an tor adu si lo tuna thinrim mala ila zia mayang ani lo chuan tiin a secretary chu a be ngala chuta meu chuan Kendall chuan sup chu a in taringot maya Logan chuan sup chu swak le in damdoi chu a tel bel le a Lucas a petur chuan a tir non le du lo veu ma se du thlan tur a nei si lova thil thalo a thlen lo sham be se in Lucas a rum lam chu apana ngai dam dil nan a sup te chu in sak tur chuan awangen ani po chuan ka thinrim le nem inga ma ngai su ti in alo nema ina tumta ka chuan a hlau thong tho bok si nen Logan a chet dan zong zong te chu a shil fai ta vek zoka a thil tum le du dan te nen Lucas a thinrim lutuk chuan va hmu ngal mai chua tum thut thuta ma se Kendall chuan alo dang vat min pui ro ti in Logan an arin hlel lo nan lem chan puya chuan a som ta zoka Logan po a du thu sam anga thil thleng ni a hria ta ka chuan a hlim vur vur hle voi khat mai du tok lovin a rai lo a hlau ani che kang chu an nu chu an nor lui ta fo mai an ni la chuan lem chu an lo chang ve zel boka ma se Kendall chuan a chang thawak tu to lo rap thla ka ti in ten om po a ti hle to ani thlakhat don a liam hnu chuan a rai le rai lo fianan ti in a zun chu te sak atum le ta a tui om lo chuan lamin bucketa chuan a zun tira avat te sru duk duk line ni chu alo injin thei ta tlat lo mai ala rai lo fo ani ti chu hria in anupui chu a u bula mutur bok chuan a tir le a ning to veu ma se Kendall chuan lem chan chu a chhun zom zel angai bok si Lucas nen chuan an in nel ve to khop mai ana thona bula chuan phone khoin ava om vel mai mai thina ring hlelin Logan chuan a en thlata
khawmah chuan thu in lem an lo changdir vel mai mai ani tih te chu a va hre chhuak ta a thin a rim khawp mai Lucas erawh a bulah Kendall a awm awang chuan a lo hlim ru ve em em thunga video chuan Logan chuan an chet dan te chu a lo la thlap mai Kendall an room a lo let le chuan a lo chhuah chhal ta chata video te nen lam chuan en tirin a thin a rim chho tial tial engwangin nge min lo en thlaka Kendall in a lo ti ve thung ka ring ve em em chi a kan pahnih a hma khwa ngai in rua hmanna ka siam ve nia in lo tang duna min lo buma mo Logan an ati chuan company i du ani chuan rim takin hna thok vela project tha te siam ve ro inupui hral tum ringot lo hian i chet dan hi mihring chet dan tur pawh ni lo hi Kendall in a lo ti let ve sak sak mai ka beng mai tur che ania ngawi hmakla valut le ro engtiang pawh ai mut pui lo chuan yan chung ko chunga ka chet dan tur hi i lo en don nia ka in thareng don cheu Logan chuan a lo ti le shama I mawlem ni ti in Kendall chuan a beng pop I du dan dan chuan min an khum ro ma se ka thil tum hi chu ka thlak chuang lowang Logan an ati ta ka chuan Kendall pawh chu a valut le ta nge nge Lucas pawh chu engsui set set lo chuan a va fawp ngal ta ringota Logan a chuan a lo en thlar reng tia hriat awang khan a top san du lova Logan chuan a thik le tho si a topa chuan ka thei thlawt lo ani ti in Kendall chu a tlan chhuak zui le ta thowa khatia Kendall I tuia atlak tum khan Lucas khan a chan hima lom thu soinan Kendall hian a thi guitar lem chu pe in kalen huna ka neyang che ti in a tiam zui ma se rampo na a awm hlanin Logan an nen zawk khan an lo in nei ta dei si a chetlak dan tur chu a awm zui ta lo ani Logan chuan Kendall chu va zawng hmu in a va hau le chiama shil fia viau chu tumma se Kendall chuan a lo ngai pawimawh du tawh lova ka du lo ti in a lo beng pop pop mai an in potlui ta bor bor a ma se Lucas zawk chu lo chuak ve le in ani le ke hi mudun se min du amo min shai ri te kha hi lo tum boka ka hrewe ka sin fa I du em ni meichhia in mipa a du na tel lovin amut pui ngot thei hlei nem keiman kan hnar ani kha ti in Kendall thawang chu a lo hau ta daya company ro chun I du ani te chuan nangma ngei khan thok chuak ve ta che ka thorim ang le ka thiam chan ve tal hi chu nei ni la ka pu hian a ro chun tir hre ho lo che sin mole ati zui ve hlak bok ani chuan ka thil du hrevekin min pui in tum lo ani mo engpo ti la min dem to ho suang cheu ti in bodyguard te chu a ko khom zui ta a Lucas chu khoiron tur chuan shilin ani pawh chuan a lo beilet ve boka kung fu a lo thiam phian si a an duang chuan an che thei bik lo Kendall chu a ruka chhuwa dai mai atuma puitu zon atumani ma se Logan chuan lo hmu hmanin damdawi chu a lo tut lui le shama Lucas an a lo hnek thlu pop chhuwa san an tum lai in midang ho kha an lo har ve le to si Kendall chuan pot chuan Logan chu chhut pop mai a du a ma se a thei bik thlawt lo Logan erawh chu a thin a rim zual sawt mai chhuak dai ro Lucas ke chu min ngai tua su engtin ma min ti lawang Kendall chuan a lo ti ma se a lo du bik si lova Logan chuan an pahnih chuan vauton le in a du dan anga awm mai tur chuan a hrela ani pawh chu hrai ri bel chu a lo la tum hram Kendall I thin rim tawh lutuk chuan in then ka du ani ati ta thlawt mai min kalsan I du amo a teuh lo mai Logan chuan a lo ti hmak electric shock te hmang zuin gar tho chuan Lucas chu an be ron ta zela damdawi bar lui an tum lai takin pu ber a lo thleng hlo mai kan lo in hau ve satlia mai mai ani hi Logan a chuan a lo ti zung zunga a pu chuan a lo vo pop pop mol si che thing bok si full group chu ke ni u naw hian kan chang ngei do ne fu chuan a chuan noi zat ril ru deuh hian a lo ti a amol luata ama thlan tur a hai ne ringot a lawm le atan chuan full group ro chun chu vana ra anga ni to ang ti in fully chuan chaw a lo ti hmel hle I thil ti mai mai chu le mi ten an hriat vai chuan fu chung ko hmel chu I ti bal ve khopang za thlak don lutuk ati zomzat
ningot mai fanei theilo awanga midang laka fanei tir tuma mahni nupui te pawh hman hre lo chu pawh a unau pa laka le ngal fu chuan alo ti ve bawk nangni ve kha a tangrualin min phiar ru a kapu in full group a thawh tir wang mai cheuin farm a hnathawk tawh lo ve mai in nih kha thiamna le fin na pawh in nei lo in that chiat nen logan a chuan alo ti ve sham chu mai duh tawk lovin nangmah wang vek ani hetiang hian a ruah hmanna siam lo la chuan hetia kan chet hi angai lo mai tur tiin a pu te chu ala mawh pu le bawk lak tlak lo i kutah hian full group hi daila thlakhat pawh i hruai thei lova nge tuna tang chuan full group atanga paibo ni ang a pu chuan a ti tamai a ka zen te lawma tla in an lo nui vel kapu i tupa dik tak ani hi company hi kata tura sin logan an ati po in zir ngai hek lo che ban hi phu ni ti in a ban zui ta thowa min ngai dam ro i thu ang zelin kom to ang ka u nang po min pui ro nu i min dil pui vela ti in ngai dam te chu adil kwal ta chunga tu ma chuan an pui theilawa an pui du hek lo ma se pu ber chuan lainat le devin manager ani na kha lisakula South Branch a staff pa ngai angin transfer ni ro se mule che po hi ka du to lo ani ti in a ban mol top du ta bik lova chuta kendal chuan kapu ka pasal hi then ka du ani alo ti ve bawk ka din hmun hniam lai berin min kal sanang mo a teuh lo mai ka nu pui ni kha lokana chuan alo ti cher mai enge ti ka hria ilaka thil thalo taka ti ni ma se in chen tur em chuan itima ma lo mo pu ber chuan alo ti ve tlat thung ka pasala tan hetiang mi hi ka du lo ani ati po in chen chuan yan group te ni na kan tho ho na kan ti to vekang pu ber chuan alo ti le shama chu ka hlawa wangin hetiang thil hi a thleng ani a chu ka hlawa wangin hetiang thil hi a thleng ani a ma se tu na chuan ka hlau to lo kendal chuan alo ti ve ngat nakina kan la soi thale don nia ti in pu ber chuan a chhuat san tari lugana po an shwai chuak bok ka pui don chenya ti in Lucas chuan kendal chu alo hnema a thomno te nen chuan zan na anu le pa te in lama awa holet le a enga tinge nangma chawa zana I lo ho thuta ti in anga ina an lo shelo hle ka pasal nen kan in chen don ti in tlang takin a shil tarota arin lo dewin anu le pa te chuan an lo rem ti ho lo ani tel lo chuan kan chung ko sum do na hi atla chemai do na sin a theilo an lo ti bur mai eng thil nge thleng ti po min zot lovin a theilo in ti ngal rengo tamo chu po company wangin ka chen tho thawang kendalina ti po in ko ro logana chu eng thil nge thleng I thiam lo anyang ngai dam dila a shwai ho le mayang che anu le pa te chuan an lo la ti ta deu in chen tir chu an lo tum lo mel khop mai a tha e nang ni po ma ni hmasial le sum hmangai ve thawin lo ni hi ama thiam lo sin min ti du da ni min hmangai ni ula chuan min lai na tin nangma ni ngei kalin in va khoi du hial zo kang chu kendalina ti po in nu pa te chu in hmu thiam lo te haum ve thina lom kani ngei ve le mai zel anu chuan alo ti min ngai sake mo ka lo tia company ai po in tan chuan ka lo pui mo lo zo ka ni hi ti in kendal chuan chua san dai mai chu tum ta a chu ve le anu chuan ka hrin ni a kan ngai twal tuk che lom in chen I du thu I soi thut si a min chong dewani atai to sia vamu ha dam photro naktu ka kanin be thale don nia tia alo dan ta ka chuan ngai thadeu chuan avamu ve mai ma se pa te chuan logana chu kholin an fanu chu lo shwai hole tur chuan an vashil ta thowa kendale ro chuan Lucas chu lo ngai twa zuin angai sakdana chang te chuan a dur ve deuani te chu a ringa amu manga chuan anu in ano pan laia angai sak tuk lo thin zia te chu hmu a tuya atlak lai thil thleng te nen nikhat chu ama chan tu kha apa chuan lo len puya chu pa chu lugana hi alo ni a rin hlel na chang po shelovin ama chan him tu khaimo alo ti ringota an lo in nei zui ta alo ni
South Branch ah min transfer a Kendall hi a lo kal ve pe si lova kan in hnial ta ni chu wang ani kha tiin Logan chuan Kendall in nu le pa te bula chuan a lo in soi thiam dai a lungai su ala naupang chhia ve lutuka kan lo hrilh fia nge anu in a tih laiin Kendall pawh chu a lo tho ve ta a anu chuan ina haw leh tur chuan a lo thlem thu tam pawh a sawi ve hma in Logan chuan hawpui chu a lo tum zung zung a a lo kai sawn ngal vat mai Kendall chuan a beng sawk a dawt sawi hmang lutuk mai ka nei du tawh lo che hawraw a ti zui hmia company pawh a ngai lo naute pawh a ngai lo ka hmangai che Logan an a lo ti pawh in enga tan ma ka ti lo hawraw a lo ti le a nakinah min la ngai dam thawang tiin Logan pawh chu a haw zui ta hnu hnu a ka nei dawn tawh lo ka tih kha thenin phal lo pawh in keimah hi ka chhuak zawk mai ang Kendall in a ti ve tak hmakah chuan anu chuan tlawn deuh hian dawra bazar a kalpuiah te a sawm ta a zanah chuan chawl hahdam turin room lamah chuan Kendall chu a lut a a mu hil zui mahse anu te chuan ruah hmanna lo siam le in Logan bawk chu an ko lut hle a Kendall room ah chuan lo lutin mutpui a lo tum ta ringot mai a lo duh bik ho si lova a tang nasa hle kan la in then hlei nem engtin pon min hekla thiam lo na ka nei ngai chuang lowang tiin tawpsan a lo tum lo bur mai si Kendall chuan pangpar khawina chuan a chhuta popa a tlan chhe zui anu te pawh chu a ring zo tawh lo khawlaiah chuan a tlan chhuak topa car chuan a lo su tep Lucas a lo ni hlo a lo chhuak a lo ngaih vin vat car chhungah chuan pawm lutin Logan chuan car chu a khalh ta wangwang a in then dihna lehkha pawh kha lo ti fel vek tawh in pu ber chuan angin sak awang khan a lo phal sak ve ta bawk a full group enkawlh a rem tih wang ani pu ber chuan midang rin ngam a neih lo awangin full group enkawlh tur chuan Lucas chu a duh ber a lo ni a Kendall pawh chu a lawm hle a hming pawh chu a sign zui ngal hotel pakhatah riak tur chuan a lut ta a lehlamah Lucas chuan Logan chu company fund a chhep relh zawng zawng te kha evidence tha tak nen a lo dap khawm a secretary chu tirin an khing zui kumsawm jail ah tang thei dawn ta ni mahse chanchin thar lamah chuan Logan an fa a neih thei lo awangin a nupui chu Lucas hnenah a pe tiin an lo theh dar ta chuai chuai mai a Kendall pawh in a lo hmu ve chiah anu chuan lo biak te chu a tum a mahse a be tha duh tawh lo an thil tih dan kha tha lo a ti em ani tunah chuan an tel lova awm chu a thlang tawh zawk Logan a pawh kawngkama lo harh chhuak hlawla a bula mi te chuan a chanchin tha lo tak tak an lo hriat tawh awang khan an haw hle a thlai hna te chuan an lo vom chiam mai a pu chu a khawl vata secretary khan lo chhangin pu ber chu a rilh ruah hle em awangin damlo na taka damdawi ina a awm mek thu a lo hrilh fu chuan a leh fuli te pawh chu an awm dun lai takin a va khawl a chanchin te chu an mahni theh dar vek a lo ni an ni pawh chu an pha lem lova tunah chuan full group chu kan kutah awm dawn ta e tiin an lo nuih zat hle Logan a chu thinrimna hlir chuan a khat ta a tumah puitu a nei tawh si lo Lucas pawh chuan a be duh tawh der mai si lova Hailey kha a va khawl topa a puina a va dil ani pawh chuan ka pasal lem mai mai ani kha kanin nei tak tak hlei nem min ruai a lawm a lo ti leh zel si resort atanga a haw hnu khan an in be leh tawh ngai me a lo ni chutiah kawnga kal lai chuan car pakhat hian a lo su thlu pawp mai a mahse a dam chhuak leh hlo mahse a chung thuah khan thiam lo a chan awangin jail ah chuan a tang chhun zawm ta tho ani Kendall pawh tunah chuan a zalian tawh bawk a rampawna in beng bela zalian taka hun hman chu a duh ta a Lucas pawh in tihbuai zui chu a hriah hle a a duh tih pawh a hrilh ngam hek lo a kal dawn ni chuan airport ah a naupang laia a thi pek kha pek let pa in a va thla a ani chuan a puina awang te khan lawm thu a lo hrilh bawm chu rampawn a thlen hunah hawng turin Lucas chuan a hrilh a an in vai liam ta ni Kendall chuan thi chu a hmuh hunah engtin ngai ang maw Lucas pawh chu a secretary in a fuih phur tak hnu chuan Kendall zui turin
flight dawt tle chiahah chuan a thlawk liam zui ve leh ta a awle khati zawng kha tun drama chu alo ni leh ta a drama thar hmuh nawm tak nen kan lo kir leh va dawn nia.